Nimin ni nga ni zing khan Israelin UN school Gaza a ral tlan kem pahnia boma thlak Israel sipai te hian tun hnai khan Gaza stripa an school shelter pakwana chu a bom to a tun troma hian Gaza city a bom hi thlak le ani he in beina hian hriat thei china Palestinian mi pahnian thi a heng mi te hi he in beina hmun ram chunga ral tlan dang te zinga an om ve ani Al Jazeera correspondent chuan Israel sipaiten Central Gaza Stripa Buresh refugee camp in pakhatan ka wangin mi panga vel an thi ni an tar langa he poi khoina thlen hnu hian abul hnaya Nazareth refugee camp mi panga an thi ane Houthi armed group hian nimin zing khan Israel khopui Tel Aviv bei pui thlak na drone thar interceptor system paltlang thaile radar hmanga hriat thailo an hmang tia soya eksa thu chua siama Houthi armed group force thupuang tu ya hi sari chuan drone hi Jaffa tia kawani thua soya hei hi Palestinian port city hlui Tel Aviv din chua na hming ani thua sai hemi ma hian Tel Aviv a building pakhat drone hmanga bei ni wangin mi pakhat a thi a mi som chuangin hliaman tuarti an lo tar lang to bokani Israel sipai te hian drone hi tiboi tura anram air defense system te activate ni lo chan hriat tumin chui chian an kalpui ti an soi Israel sipai te chuan Tel Aviv a drone hmanga bei ni rin hlel an chui mek lai hian anram sipai te chuan anram van boruak chu an vengna sa hle ti an soi tun hnaya Israel khopui chunga US Embassy Office bula bomlian taka puaka mi pakhata thia mi somvelin hliaman tur niin report om bokani Yamin Houthi force te chuan a hnua social media thu chhuat toy siamin Palestinian ramlua to Tel Aviv chu an target ti an soi a hnua he thil thleng chungchang hi chipchir zokin an puang chuak don ti an soya Israel sipai te hian Central Gaza Nazareth refugee camp block C area chena in pakhata chuan boman thlaka mi pangan thia Israel khopui Tel Aviv a drone manga beini rin hlelna Yamin Houthi ten an soi wangin mi pakhata thia mi engmazatin hliaman tuar Palestinian ramlua to human rights din hun chungchanga UNin special reporter Francesca Albanese arwat chuan Israel chu UN atanga pai thlak ani thainan voice anaya US House Speaker Mike Johnson chuan July ni somni palia Congress joint session a Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu thu soitur ti boitum tu chu man thayani thua soi United Kingdom Maritime Trade Operation UKMTO le British security firm Ambrey te chuan Yemen khopui adena tanga chimchaklam nautical mail somriat pathum kilometer za somnga pathum vel hla long pakhat chu projectile hriat lawin akapa he thil hi mi puiteran ngei ven hle a mase he thil hlenga hian UKMTO le Ambrey ten an la hriat chen lo longa thokte chu an him nia soyani Yemen a Houthi fighter te chuan poi khoina hi an la soi fialawa mase Iran thlop pol hian November thla tang khan Israel in Gaza bei mek du lo na lan tirnan Red Sea le Gulf of Eden long te chu an bayani hemi ma hian Houthi te hian Israel khopui Tel Aviv drone manga bayan ni thu an soya mi pakhata thia mi engemazatin hliaman tur ti an lo tar lang to bokani International Committee of the Red Cross chuan Gaza khotlang lama damdoi in te chu breaking point a ommek ti asoi Israel in boma ka wanga hliam tur Palestinian an pun khoma wangin waiting room a mipuyan tam hle a mudna khumanin dei lo wangin chuata te chuan damlo te chuan en colony organization te chuan doctor te chu tutange en kol tur ti chungchanga du thlanna har satak siam tura noran ni thuan soya UN Agency for Palestinian Refugee UNRWA chuan Gaza an health center somni parukzinga som chau chuan nan thok mek ni in asoi Al Jazeera tare kabua zoom chuan Deral Bala tanga a report a chuan Gaza hian polio hrikai theina sang tak mu chuan ni ti asoya Palestinian Health Ministry chuan Gaza ten kema ral tlante in khorna hmuna tuibol hlole thilte nom tak tak luang chuaka
polio thlen tu virus hi an mu chuak ti a soi Israel sipai te chuan hrikai laka inven nan Gaza an sipai te chu vaccine an petran mek ani World Football Governing Body FIFA chuan Israel Football Association IFA chu international competition atanga suspend turan ni le ni lo chungchanga thuthlungna an siam chu Paris Olympic zo nuwa an ti khotlaya hei hi Palestinian Football Association PFA le IFA in hun pek belan dil wang ani FIFA chuan exa-post siama chuan IFA laka PFA thu boi chungchanga independent legal assessment chu July ni somni ma in an council hnena pek ani tur thu an soya party pahnih ten an din mun thelu tura hun reizo kan dil nuwa FIFA in a phalsak angin he kalphung hi uluk tak le kim chang takati felnan hun tamjok angai ni in FIFA chuan a sai PFA hian a ma in FIFA bu sai evena Israel tel dan hi zona lo siam to a Gaza laka indona le Palestinian ramlo chungchanga Israel chu World Football Governing Body atanga hremna phutane Israel suspend chungchang hi mei thla a Bangkok a FIFA annual congress a soihawani a Israel din hun riat chian nan thlani chungin special council meeting nei ani tur thu an rel ani Al Jazeera Arabic thopui ten Israel ambulance source ta chuan Tel Aviv khopuya drone manga be na thleng niarin hlelawangin mi pakhat athi ti an lem hngeti an soi hemi ma hian Hauthiam force thupuang tu chuan social media posa Yemen pol hian Palestinian ramlo towa Tel Aviv an target ti soi ti an lo tar lang to bokane Israel sipai te chuan drone hi alo ti boi tura an ram air defense system te activate ani lo chan hria tumin chui chian an bo sei mek ti soya he poi khoina thlenga hian mi pakhat chu sharpnel per wangin liamna taka tuara damdoi ina da ani bokane US House Speaker Mike Johnson chuan July ni somni balia Congress joint session a Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu thu soitur ti boitum tu chu man thai ani thua soi House a hian Democrats engemaw zatin chu event chu boycott an du thuan soya midang then kha chuan an du lo mai thei ti in Johnson chuan tunkar chhunga Wisconsin a Republican National Convention nei na tur bula Republican Jewish Coalition event a asoyene Democratic lawmaker lar tak Elizabeth Warren le Bernie Sanders te chuan Israel in Gaza bei chungchanga Netanyahu thu soi boi tak chu boycott an tum thuan soi Hamas kai hroi pol te chuan October ni sari khan war crime tam tak an ti ni in right groups chuan an soya Hamas kai hroi ral thum keng pol te chuan October ni saria Israel khotlang lama bei pui thlak na civil mi laka indona diklo le mishing te laka dan bo chiat na tam tak an ti ni in Human Rights Watch HRW report chuan nimin khana tar lang Rights Watch dog chuan he indona ra phlak taka wanga civil mi de torna le thisen tam tak chuak chu a thai bo thailo ti asoya Palestinian Armed Group 10 October ni saria Israel an beidan ti thupui mangin phek zani somthum paruka sai report siama October ni saria beipui thlak na chu civil mi puita tan thi na ni a he thil hi roman lok le fel fai taka thil ti tumna ani thua sai HRW Crisis and Conflict Director Ida Sever chuan October ni saria Hamas te beipui thlak na hi civil mi tam tak tha le mi tam thayang ber Salaman tura roman na fel tak nei na ni ti in a sai